ka thon tu chiar min lo ngai thla sak thin tu te in zawa in che bai ka buk chewa tun chuma chuan lal fanu mel cha azuri ai le hiubar te chan chin ngai nom tak mai kalo soidon ani man la hian lal ram pakhat Alabama anti hi a oma chu lal rama lal in moi taka chuan lal ro pui le thil te thei tak mai hi a oma lal chuan fanu mel cha em mai hi ania a ming chu azura ania a fanu ne chuna nia wangin lalpa chuan a fanu chu aduatin a hmanga I hle ani ma se wan duai thlak tak maiin lal fanu chu na nawang tak le danglam tak mai hian atla buak tatlat maya adam lo na sa hle a englai pon amureng china athau har pe reng reng lawani a fanu dam lo na chuan lalpa chu atilunga ema a fanu ti dam tur chuan aram chunga doctor chaber ber te chu akau china ma se tu man lal fanu na ti dam thei tu tur dam doi chu an mu chuak thei tlat lo mai ani chumia wang chuan lalpa chu amang angin abe dong hle a lungai taka alo omlai chuan zol nei pakhat hi lal hne na chuan alo kala lal hne na chuan lal ber mun pakhat baizat lang antia chuan magic lui pakhat hi a oma chu lui atui chuan lal fanu na hi atidam thei don ani ma se mijil ru cha le thinlung thiang nim tak chawin chu lui opna chu azong hu thei don ani ti in asuita a lal chuan zol nei thu soi chu angai vel hle a engthil po ti ngai se kalal thu thleng hial po hi chan ngai don ma se ka fanu dam na tur ani don phot chuan chu lui chu ka jong hunge nge don ani ati a ti chuan lal chuan magic lui jong hu thei piang hne na chuan lo man thatok tak apek tur thu apuanga chu thu chu ram chung hun sang sanga athun dar tira lal thu puan chu adar chakhle a tlang pakhata cheng kunna thok mi putar le afapa te pani po in chu thu chu an lo shewe a putar fapa te chu alri chale hiubarta anni a upajok alri cha chuan ama chu ain mucha in fing a in ti hle a ama chu mi thabera ain ngai thinani na athong ngai mi alawa nal tak taka in chein khochung hun sang sanga te chuan aleng kwal thina mi hne na achan chin soite chun muamati in achapau hle ringot mayani ama anglo takin ano pangzo khiubar te ro chu atei ma hle a athokrim ema in cheipo ain cheve man me chin lawani chu mai chu alani lawa hiubar te chu aril ru acha in angil nei em boka champui nga ya mu piang te chu a champui zel thinani aril ru achat le angil nei em awang chuan mi te chuan an bum fo thina poisa tam tak a hlo fo mai ani chumi awang chuan apa chu alunga em thinani khulaya awa kol vela chuan alri cha chuan lalpa thupuan chu asheveta a magic luizong hutu chu lalpa in lo man thatok tak apedon ti asia chuan aphur ema apa hne na akal thuaya apa hne na chuan kapa lal fanu na ti dam turin magic lui chu ka jong mu thein karing tlatani khovela hian ke aya fing tu ma anom bi khleinem chu wangin ka jong mu the nge yang atia apa chuan acha alom ka fapa hantum chin ta che atia alri cha chu magic lui jong tur chuan en bua saita a an huana apple te chu aril cham huna ayetan alawa aipte a chuan ak thata a ti chuan magic lui jong tur chuan baiza tlang lampan chuan akal chuak ta ni jam hnuaya akal mek lai chuan kalkonga putar kuddo loading hi awa mu a ram hnuaya putar kuddo a mu chu alri cha chuan mak ati hle a chu putar chu abalin arila cham mel em mai boka putar kuddo chuan alri cha chu awa pan hnaya ei tur adil ta a tlangwal khongai takin ei tur tlem tal min pete chu ka elo na are to hle a karil chaming ka chaw to tak zetani ati a alri cha chuan putar bale chawmel tak chu a en wanga khongai hnekin aten ta jok hle maya chu putar hne na chuan ka apple te hi ka ei tura ka kenani a engwangin nge nang putar kuddo hi ka pek ngutang che ka kong loda lovin kalson vat jok maite magic tui ka zon hu watangai ania atia ti chuan alri cha chuan chu putar khungai thlak tak mai chu akal san ta dai mai ani
kuddo putar chuan alri cha chu a thlir vung vunga a phun nuwa nuwa miril ru chetak chuan luya chuan uchuk ba ka va mulawang ati a alri cha chu akal zela baiza tlang a han thlen chuan a be se ang takin lui chu a han mutang hala alom hle a ama chu mi wa nei le thil ti thei bera ain ngai le ta ani alri cha chuan luya tui chu a tui bo ma chuan a thal thuai thuaya lal in lampanin phur takin akir le ta ni lal in awa thlen chuan veng tu te ne na chuan lal mu adu thu ashila lal fanuti damna turin magic luyami tui aken thu chu ashil boka lalin chu thu chu alo sha chuan a hlim em ema alri cha chu ane na shwai lu thuai turin veng tu te chu ashila ti chuan alri cha chu lal ne na chuan an shwai ta a alri cha chuan lal ne na chuan lal ber lal fanu dam doi turin baiza tlanga magic luyami nge chu kalo hone he hian lal fanu chu ati dam nge nge yang ati a lal pa chuan ani chuan tui chu min han entir ta che alo ti a alri cha chuan lal pa ma a chuan atui bom chu a hong ta a han hon ve le chuan uchok an lo zuang chuak ta sup sup maya lal in chung mun chang changa chuan an zuang kwal ta vak vak maya chumi awang chuan lal pa chu a thinjim ta em maya ni lal chuan thinjim tak mai hian he mi mol pa hi shwai chuak ula vo shepang cheu ti chuan a thil ti te awan puingam to mi alawang atita a chumi nu chuan liam na tak tuar chungin alri cha chu anina chuan a ho thei ta sha ma apa hne na chuan a chunga thil thleng zong zong te chu a shil ta veka baiza tlanga lui chu ka zong munge ya ma che ka tui hon chu lalma a ka han hon chuan uchok an lo zuang chuak ta sup sup mai ani ti in lungai tak chungin asoya apa chuan lalpa chuan thil danga shim lo che in alo vuak ti ringot chi a iwan nei jok hle mai ka fa pa alo ti a hiubar da chuan a unaw pa thu soite a sian hu chuan lal fanuta na magic luya tuilak chu atum ve ta a apa hne na chuan kapa lal fanutan magic luya mi tui chu lak ve ka du ani irem ti em atia hiubar da thu soya sia chuan alri cha chuan alo nui zat hle a ke mi fing tak po ing ka zon hu thei lo chu nang ang mi mo lutuk hian engtin nge i zon hu thei te lulang ni alo ti a apa po chuan i u kha na soi di kani ka fa pa ingil nein iril ru acha em si a bisual te itong palin an lo bum mayang chethi ka hlawani ati a ma se hiubar da chuan apa le a unaw pa thu choi wang chuan aril ru chu atinwal du chuang lawa lal fanutan magic luyami tui chu lak nge chu atum ru hle a apa hne na chuan ma se ka pa kal nge chu kadu ani khongai takin min phal sak sham mai ro atile ta a afapa in atum ru zia mu chuan apa chuan hnial chia angai talawa arem ti ta ni ti chuan hiubar da chuan aril jam huna e yatan an huana mi apple ra chu lo atuma ma se apple ra min zong zong chu a unaw pa alri cha khan alo lo zo vek maya ara hel thur chau chu alo lo oma ma se hiubar da chuan apple hel chu alo ta thawa baiza tlang lampan chuan akal chuak ve ta ani re tak chung ram hnuaya akal hnu chuan a unaw pa ang chia khan kuddo putar kha atok ve ta a chu putar khongai thlak tak mai chuan hiubar da chu e tur alo dil veli a hiubar da chuan putar chu a enwang wanga a khongai te em maya putar hne na chuan he apple hel chau hi kaneya poi ka ti hle mai adang pek tur che kanei lawani ati a putar chuan mingil nei tak ini hi tlangwal khoya nge kaldona ati a hiubar da chuan baiza tlanga magic luizong turing ka kaldona ni ti in putar chu achanga putar chuan hlimhel tak mai hian miril ru thale thianghim tak ini ti ka sia a chu wangin magic lui chu izong hunge nge yang ti ka chiang ani ati a hiubar da chuan kalom lu tuke kapu keipo ing ka munge chu ka be se ani ati a ti chuan hiubar da chuan a apple hel chu putar chu asem chen ve ta a akal na mun tur lampan chuan akal chuak le ta ani atopa topa chuan tlang chip chu a han thleng ta a chuta chuan magic lui chu a han munghala luya tui chu atui boma chuan a thuna lal in lampan chuan akal le ta ani
Lal in avatlen chuan veng tu de chuan an lo ti dinga hiu bar de chuan magic luemi tui karong kenga lal ka pek thua yanga yani khongai takin min lu ti ro u athia athu soyan sha chuan veng tu pahni te chuan an lo oi lo hle a hiu bar de chuan magic tui chu aken tak tak chu an ring lawa an pahni chuan hiu bar de chu an lo nui zat hle mai ani veng tu pakhat jok chuan a hma po khan mi pakhat lo kalin isui ang chi a hian a suya ma che tuibo ma chuan uchok hlir alo omani chu wangin lal chu athin jim hle a chu pa chu na satakin min vuak tirani ama ang chuan i om ve du emni alo ti a pakhat jok po chuan atlai ma hian hole vat jok mai ro alo ti ve boka hiu bar de chuan he tui hi baiza tlanga magic luemi nge ani kathu soi hi oi sham te u lal chu ka mu thua yanga nia atili a hiu bar de chuan angin na sat em awang chuan veng tu pahni te chuan athu soi te chu lal sha tir turin an kalta a ti chuan hiu bar de chu lalina chuan an shwai luta lal chu awa muta ani lal ma a chuan tui bom chu a honga achunga chuan tui thiang nim tak mai chu alo oma tui chu a mu ve le chuan lal pa chu alom hle a hiu bar de chu lal fanu mutna pindana chuan a shwai luta a lal fanu chaw taka alo mu be mai a mu chuan hiu bar de chuan mil tha ati em maya a thlir ngoi ngoi mai ani ti chuan lal fanu chu dim takina chela atui ken chu a intir ta a lal fanu in tui a in zo ve le chuan makdeu mai hian lal fanu mel chu alo engin avun te chu alo nung le ta sar maya a mel dang bem thin te chu alo sen no le ta chek mai ani ti chuan lal fanu chu alo tha chuak le ta a lal fanu adam tha le ta ka wang chuan lal pa le hiu bar ta chu an lom em ema hiu bar ta chu anun na chan him tu ani thi sha chuan lal fanu chu hiu bar ta chunga chuan alom hle a chu tlangwal mel tha le ngil nei mel tak mai chu lal fanu azura chuan a mangai ta em mai ani a fanu lo dam tha le ta ka wang chuan lal pa chu alom hle a hiu bar ta chu lo man tha tok tak pek adu a hiu bar ta hne na chuan khoya changa local nge ani le eng na te nge tho thin azota a hiu bar ta chuan apple huan ka engkol thina kan huana chuan ka pa le ka unaw pa te neng kan cheng ani ti in lalpa chu achanga lalpa chuan ka fanu I chan himawang hian I chunga hian kalom hle ani lomana tan enge ka pe kang che ti in azot le a hiu bar ta chuan angai tu awang wang nu po in lomana tana athil du chu a she thei mai lawa ti chuan athil du chu a sha thei ma chuan lal ina chuan chengri turin lal chuan som ta ni hiu bar ta chuan lalpa somna chu lom taki na puma lalina chuan a om ve tari ani ni tin lal fanu nen chuan anin kom thina an panhi chuan an hlim dunin ani telin anin ngai na tatel tel maya an huwa phe chuan an panhi chuan anin mangai ta hle mai ani hunte alokal zela lal fanu le hiu bar de chuan in nei an du ta a ni khat chu chumi chungchanga chuan lal muturin an panhi chuan lal ne na chuan angkal dun ta ani hiu bar de chuan lal ne na chuan lal ber kalo man tura kathil du chu ka shetu ani atia lal chuan ole athale mai ithil du chu min han shil ta che atia hiu bar de chuan ifanu azura hi ka hmanga ema nupuya nei ka du ani atita a lalpa chuan makti tak mai hian ka fanu hi nupuya nei idu amo ani le azura he tlangwal hi idu ve reng rengem atia azura chuan o kapa hiu bar da hi ka hmangaya pasala nei chu ka du alom alo ti ve boka athusha chuan lalpa chu achong le a hiu bar da chuan lo manatan afanu chu adi langti alo ring phangai mi alawa afanu po in hiu bar da chu alo du ve le zel mai chu mak ati hle mai bokani ahan ngai tu awang wang nu chuan lalpa chuan afanu chu tlangwal ri thei tak nei tir chu arem ti thei talawa ma serem ti lo bur chu a she ve bok chi a hiu bar da laka chuan thil har se tak mai a phutani ti chuan hiu bar da ne na chuan ka fanu ne na inin ne chu karem ti e ma se in ne thil be ka tan longdang lam tak khomwala po kal thei min siam sak turani ati tatlat maya
lalfanu chuan kapa engthil nge moi soi hi le engting nge long chu leya akal thei te lulang ni I thil ngen hi a har salu tuk ma devani alo ti a lal chuan ka ngai to a fel vek to ka fanu ilo soi boy khan om zia nei lawang Hubert leya kal thei long chu min ron piang che ani lo chuan ka fanu hi inei thei lawang atile tatlat mai ani Hubert da chuan lalber isoyang chuan ka ti ange azura lungai ma ta che lungnen chuan inena hiang kalau kir le nge yang ati a lalpa le lalfanu chu amang tha a anin lampanin akal chuak ta ani an in a han thlen chuan apa hnena chuan thil thleng zong chu a shil ta a athu soi chu a u nau pa alri chakhan bang phena tangin alawai thlaru reng maya adu amna le aril ru cheta ka wang chuan a u nau pa chu a thik ta em maya a u nau pa Hubert ta na turin le thuk takin alai khwara Hubert da chuan a u nau pa in achung athil thalo tak ti tum chu a she reng lawa a u nau pa khursiama chuan atla thlata ani alri cha chuan Hubert da hena chuan long chu ka siam zo ma chuan ti khan lo tang reng mai ro kanaw atia akal san da dai mai ani ti chuan alri cha chu long siam turin shepui nen ram hnuai lampanin akal ta a long chu asiam chan ta a long siama abwa em lai chuan kuddo putar kha alo kal le a alri chan hena chuan ilong siam chu amoi hle mai kalau chuang chin the angem atia along siama chu putar bal tak mai chuan tir chu alri cha chuan alo phal le ta reng lo maya putar khongai thlak tak mai chu alo haw le ta shep mai ani putar chu alung oi lo hle a aphun le ta nuwa maya miswa le ril ru chelu tuk chuan longchia ba ka siam chuak lawang atia alri cha chu akal san ta ani alri cha chuan along siam chu azauta a hlim hle a phur takin longa chuan a han chuang luta chu vele chuan long chua chu a chenghal tarup mai ani chumi awang chuan alri cha chu a inhliam na cha hle a har sa takin along siam atang chuan a chuak le thei ta sha mani khur chunga tang Hubert da chu ata na tang chuan a chuak le thei hlau maya long siam tur chuan ram hnuai lam chu apan ve ngala long chu ngor takin asiam chanta a long alo siam mek lai chuan kuddo putar kha alo kal vele a Hubert da hena chuan tlangwal ilong siam chu amoin a tha hle mai kalau chuang chin theangim ati vele a Hubert da chuan te reng mai kapu he long hi hleya po kal thei tura siam katumani I chuang du tak ani chuan reilo te min lo ngak lukla ka zo vele kan pani in kan chuang chin don nia ati a putar chuan kalom lu to ki tlangwal mi thale ril ru thiang hlim tak chuan lekal theilong chu asiam chuak nge yang alo tili a Hubert da chuan kalom lu to ke kapu ati a an pani chuan long chu an siam dun ta a reilo te a long tha tak chu an siam chuak ta ani an pani chuan an long siama chuan an han chuang china an han khal chin chuan long chu leya chuan akal thei ta tak taka an du anga chakle muangin athunun thei vek bokani chumi awang chuan Hubert da chu a hlim em a kuddo putar champuina awangin long leya kal thei chu asiam chuak thei ta ani kuddo putar chu lom thu a shil mol mola an pani chuan anin mang tha a putar chu akal bota a Hubert da po chu longa chuan chuangin lal in lampan chuan akal ta ani chak takin atlana lal in chu a thleng thuaya athom sha chuan lalpa le lalfanu chu an lo chuak wata an thil mu chuan a chhong dun hle a lekal theilong chu tu man an siam thei tak takin lalpa chuan a ring ngai mi alawa ma se amit nge in lekal theilong chu a muta ani lalpa chuan Hubert da chu tlangwal fel le them thiam tak ani ti chu ashita a afanu chu thatakin a engkol thenge in aring boka Hubert dali afanu in ne chu arem ti veta ani lalina chuan Hubert dali lalfanu te in ne na chu jopui takin anlom ta ani Hubert da chunga thil thalo tak ti tu a unau pa alri cha chu a thil ti awang khan ain thiam lo hle a Hubert da hena chuan kalin ngai dam adil ta ani ti chuan an apple huan chu thataka engkolin taimatakin na athok ve chan ta ani lalpa aboral nu chuan
Hubert le lalfanu chuan lal ni na chu an ro chung ta a lal fel le ngil nei tak ni in an dam chung chuan hlim takin anom ta zel ani